Leilung hunpui inher zel chuan vau thla a lo her chhuak leh ta a. Kan hla phuahtu hmingthang Pu Damhaua chuan, Hawi vel ila party-in an vul chiai e, Chatuan Romei Pi Pu Zun Leng a zam zo daiah, Tukram lentu a kai chiai e, Chhaktiang daiah, Tuahpui vau an ze thinlai a zing ruai e tiin a lo phuah a, he thla hian kan pi leh pu te kha a lo vel thin a. He thal hun lo her chhuak nipui lo thaw chhovah hian Farṭuah leh Vaube te chu an lo vulin an lo ze chuai leh dawn a, Ṭuahpui vau an ze tiin a lo phuah a, Kil thei hrawk hram te, zan thla eng hnuaia va bak thir chher te, nipui thereng hram ṭi te kan hre leh dawn a ni. Chu hunah chuan kan piputen an lo ngaihhlut ber chapchar kut chu an hmang thin a. Keini pawhin vawiinah hian khuanu hualhimna leh zahngaihna zarah he kut kan hman ni ngan a ni, a tawp ni, a tiak ni kan lo thleng ve ta a ni. Kut thlengtu Pu Si Lalsawivunga, kan Minister zawm tak leh a thawhpui Organising Committee te, helai hmuna hmangtute zawng zawng leh Sardar University Vice Chancellor te, ICCR te, Canada atanga lo kal te, Jerusalem atanga lo kal te, Zoram leh India ram hmun hrang hranga he kut hmangtute leh khawvel hmin hrang hranga Zofa te, Mizo diasporas te, Chapchar Kut chibai ka bu ka chu. He kut hi nula leh tlangvalte kut tia sawi a nih bawk thin avangin a bik takin kan nula leh tlangvalte Chibai ka buk cheu a, item nei hrang hrang ram chhung atanga lo kal te leh state pawn atangin Nagaland Cultural Troupe te, Assam Cultural Troupe te leh ram pawn hla tak atanga lo kal Fiji Cultural Troupe te vo bik chibai ka buk bawk a chu. Tun hma chuan Chapchar Kut hi sum awm sa awm lo avangin a rem rem pawt khawmin hman a ni thin a. Tunah erawh chuan kan sorkarin Chapchar Kut pual atan bik budget te a lo ruahman ta a, senso te a lo pung tual tual a, kan senso tur a tam tak avangin Vawiinah hian mualpho lo a min siamtu sponsor tam tak kan nei a, min sponsor tute chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawiinniah hian Zo hnahthlak chi peng hrang hrang, Bawm Cultural Troupe te, Mar Cultural Troupe te, Paihte Cultural Troupe te, Pang Cultural Troupe ten Hnam rohlu hmuhnawm tak tak min rawn hlui dawn a, he ni hi Zo hnahthlak chi peng hrang hrang te inpumkhatna ni lo ni rawh se. Kan pipute chuan Chapchar Kut niah hian inhauh leh inhnial reng reng a thiang lo an lo ti a. Chuvangin vawiin hi hlimna ni, inremna ni a ni a, tumah intihnat loh tur a ni a, tumah inhau loh tur a ni tih hre reng chungin he kut hi i hmang ang u. Kumina kan kut thupui chu Zonun Zemawi tlawmngaih a hawihhawmna tih a ni a. Hawihhawmna hi kawng hrang hrangin kan lantir thei a, chung zinga a pawimawh ber pakhat chu tawngkama hawihhawmna hi a ni. Kan pipute chuan tawngkam thain sial a man an lo ti a, sial chu an thil neih zinga hlu ber te zinga mi a ni. Lampui chang khatah mi an be chhe ngai lo tiin hmelhriat loh pawh an be chhe ngai lo a ni. Hram tlahawlh leh mi awk hrawl an hlawhtling rih thei, mahse an tlu put thin an lo ti a. Tawng pachhiat te hlauin an tawng an fimkhur em em a, tawng chaltlai hman te an duh ngai lo va. Tawng uang lutuk te, chapo tawng te an pumpelh thin a ni. Ramvana te, ngawilohna te, zahmawh sawi a thiang lo an ti a, tuilian an daikai dawnin tui thiang, tui dam, tui nun nem, amah avanga buh leh sa kan bar puk puk an ti hmasa thin a. Thing ler atanga an zun dawnin Ka ral tho la buai e, kei zui loh an ti a. Thingler atanga an chem an thlak dawnin ka chem dam, kei dam an ti thin. Nu leh pa te kan Pathian hmuh theih te an ni a, mawl biak loh tur an ni a, an hming pawh sawi mai mai lo tur an ti a. Tunlaiah mo thenkhat ten an pasal te nu leh pa ko tha duh mang lo te an lo awm tawh mai thei a, heng hi kan pipu ten a khawtlang ina an dem rawn thil a ni. Mikhual an hnar ngai lova, engtikah nge i haw dawn ti lovin engchen nge i cham dawn tih tur an ti a ni. Piangsual nuihzat suh. Piansual leh pharin tlai luat a nei lo an lo ti a. Kan Bible Kolosa bungli changruk in tawngkam chhuak chu chi al khawngaihna tel ni fo rawh se tih te hi a an lo hre hman an lo hre tawi maw tih mai turin an nunah a takin an lo zawm dim diam tawh a ni. Chu mite thlah te chu kan nih avangin keini pawhin kan tunlai social media hrang hrangah te tawngkam hawihhawm vawiin atang hian hmang turin kan ngaihtuahna i siam thar ang u. Hawihhawmna leh tlawmngaihna hi lak hran theih a ni lova, val upa an awm thin a, khawtinah Val upa a lal leh upa ten an thlan chhuah te chuan ka dam rei dawn lo a nih hi an ti thin a ni. Val upa te chu engkim a hma tawng tur an nih avangin dam rei loh an inhuam thin a, tin tlawmngai nopui dawmtu chu mi te pa te chuanin fapa ka nei ta lo an ti hial thin a ni. Thian chhan ngam lo, mang ang au thawm hria chhan ngam lo chuan pawnfen feng rawh se an lo ti a. Kang thelhna te sa leh ralah hmatawng nih an inchuh a, tin, lo vahna te, lo thlawhna te buh sengah te buh chhekah te Mi harsa an khai chhuak bawk thin a ni. Zonun Zemawi hawihhawmna in a ken lian tak pakhat chu aia upa te zah hi a ni. Chawiina aia upa an bar khalh ngai lo. Upa berin a bar hmasa a, naupang an kham hmasa thin. Tunlaiah committee na te chaw kan ei khawm thin a, hnatlanna te, Christmas ruai thehna te, Hengah te hian kan Zonun Zemawi, aia upa bar khalh loh tih te hi kan hriat thar leh a tha ang. Tin, ruaithehna sa dap loh tur an ti a, aia upa te tirh hi hnial thiang lo a ni a, aia upa te tirh hnial chu an hrem thin a, appeal na awm tawh lo. Upa leh tarte phurrit an chhawk thin a, tin ramchhuahnaah te upa te chu tui chawi, thingfawm leh rawngbawlah an awl thin a ni. Tunlaiah niza inhlawh te kan nei ta a, yma leh Kohhranna tlang chi hrang hrang kan ngah a, hengah te hian kan thalai te hi thawk nasa tur, hmahruai tur kan ni tih kan inhriat thar a tha hle. Kan upate tawngkam mawi tak chu Upasaka tih hi a ni. Upasaka tih ang tawngkam hi khawvel hnam dang zingah hian nei awm ve tak ang maw? Tin, naupangte duat an thiam tho. Ram kalnaah naupang hnunun tir lo tur laikingin chil a chhak duh an ti a. Thil insem dawnin duhthlan tur a awm reng rengin naupang zawk an thlan hmasak tir thin a ni. Tunlaia office-ah naupang zawk a lal zawk, officer lian zawk te an lo tam ta a, khatiang diak diak khan a kal theih chiah tawh lo va, amaherawhchu pawn lamah ai upa te zah hi a theih chin chinah kan zir chho zel a ngai a. Sang leh hniam tumah kan awm lo va, kan pi pu te chuan zangkhua a la bung bu thei, lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo an lo ti thin a, mi hnuai nung zawk te an hmusit ngai lo a ni. Tin, hawihhawm neihna ken lian tak chu midangte mit mei ven hi a ni. Thenawmte do aiin khawsarih do a tha zawk an lo ti a, huan mawng tawlh chu pa ber thihna a ni an ti. Huan mawng tawlh chu miin a huan chin a nei a, a duhama tawlh thla zel a mi ramte a nek a, chaw chu pa ber thihna ah an ngai a ni. Huan palsawn te, vantlang kawngpui pin te hi thiang lovah an ngai a ni. Maileng an um ngai lo an ti a, an mai zam khan An huan emaw, an lo emaw kha lo pelin thenawmte huan leh lovah khan an mai va zam lut ta silang. A hna leh a rah kha an lo ngai lo, an thenawmte chan turah an ngai a, mai leng an um ngai lo an ti a ni. Mual lukham a insak an duh lova, kawtthler an nei a, Chumi kal zel tur veng chhak lampanga kawtthler kal zel tur ti bahlah zawnga a khawkham zawnga kham phei zawnga in sak te hi an lo duh lo va, chutiangin veng mawng lama khami len kha a kar thlak zel theihna tur dal zawnga a kham zawnga in an sak chuan in ngawi dawh an ti a, an duh lo va, sum hmun chhung thlak an duh lo va, sum hmun dawt chu khawlai a lo ni tawh a, khawlai tihbuai an duh lo va, heng zawng zawng hi ziakin order a awm lo va, circular a awm lo va, notification a awm lo va, office memorandum an chhuah ngai lo va, chung zawng zawng ai chuan a chak zawk a, a nghet zawk bawk a ni. Miin an luh dawnin aw an thian thin a, e in arbawm chu ti emaw eng emaw an tawng hmasa a, ngawi rengin mi inah an lut ngai lo. Tunlai angin doorbell te a la awm ngai lo va, chutiang chuan an hawihhawmna an entir thin. Tin, vantlang kawngpui leh hmunhma tihbawlhhlawh te hei hi an duh ngai hauh lo va. Chuvangin tunlaia insakna bungrua te, motor parking te, bawlhhlawh paih thuah te kan pipu hawihhawm nei kan hriat thar a pawimawh hle a ni. Tin, tunlaiah chuan noise pollution te a lo awm ta a, zanriah bike leh motor bengchheng tak tak khawlaia tlan te hi kan pipu te chena an lo duh loh malsawmna keng lo tura an ngaih a ni. Heng te hi a tluang lo a ni i hre thar leng u. Tin, traffic rules te zawm tha ila, Aizawl khawpui hi Silent City, No Honking City tia hriat lar kan ni a, mikhual lo zin te pawhin India ram khawpuia hawn a rik chuah chuah laia hawihhawm taka traffic rules zawma hawn kan hmet ngai mang lo te hi min ti hming thangtu a ni a, hnam dang laka min ti mawitu a ni. Heng hi i zawm zel ang u. Tin, puipunnaah zurui buai hmuh tur kan thlem ta tual tual a, Vawiinah pawh hian mi heti zat kan lo kal khawm a, zurui buai pakhat mah kan awm loh ka beisei a, puipunna zurui buai nih hi mi mawl nihna a ni a, i sim hmak ang u. Tin, kan environment. Humhalh hi kan piputen hawihhawmna an lo keng lian em em. A sa an ei duh loh tur an kap ngai lo. Vapual no chawm lai thah chu nupa tang thenna an ti a. Lo an hal dawnin sen mei kan chhuah dawn e an ti hmasa a. Va chapa rannung leh ransa awm zawng zawng te lo inthiar fihlim tura an hrilhna a ni. Lo halna rannung kang lum te an ral thin a, awm ni khanin kang kang ral an hmang thin a ni. Tin, hausa deuh te chuan an lo ngual khat tawp te buh seng lovin zuva ei atan an tia an dah thin a ni. Marka bung 60 chang 15 ah chuan thil siam zawng zawng te hnenah chanchin tha hril rawh u tih kan hmu a. Kan pi pu te hian helai chang hi an chhiar ngai lo. Amaherawh chu thil siam te chungah chanchin tha hi an lo hril der tawh a ni. Rom bungria chang 22 ah chuan thil siam zawng zawng te chu nu nau veina tuar rum angin an rum tih kan hria a. An duh vang a awm an ni lova, a awm tirtu vang a ni. Vawiinah hian kan lui dung te, kan nungcha te turin kan hrai a kan ti chireu mek a. Nu nau vei na tuar angin kan ram nungcha te hi an rum mek a, an duh avanga awm an ni lo, awm tirtu vang a ni. Keimahni vanga chutiang a lo awm chu an ni a, heng thil siam zawng zawng te hian Pathian fate lo lan hun nghakhlel takin an thlir a ni. Vawiinah hian kan ram leilung te, thing leh mau te, kan lui leh tlang te, nungcha thil nung awm zawng zawng hi i duat thar leng u. Tura hrai te kan sim theihna turin he hawihhawmna ni kan hman hi i hmang tangkai ang u. Tin, kan piputen Pathian an ṭih a ni. Chunga Pathianin bawkkhawpin min thlir reng thin an ti. Hei sermon ropui tak a ni. Chunga Pathianin bawkkhawpin min thlir reng thin an ti a, an tawngkam reng rengah khua nun zah ngai se, khua nun zah ngaih chuan bu engzat nge i thar dawn, khamkhawp i thar dawn em tia an inzawhin Khua nun zah ngaih chuan zu va in zah ngai se, kham khawp te chu kan thar ve mahna an ti chauh thin a ni. Bawlhlo tih duh dah a thiang lo an ti. Sakhaw thil ser leh sang tih duh dah hi a thiang lo a ni. Tunlaiah kan biakinn suasam leh rawk zing te kan awm tawh. Heng hi vanduaina leh anchhe kalkawng a ni. Kan pi pu chena an duh loh a ni tih i hre thar leng u. Thil hming thang ti danglam tu ten tha hlei an vei ngai lo an ti bawk. Thil hming thang kan rama thil hming thang awm te, kan pi pu te sul hnu humhalh te hi kan pi pu ten hman atanga an lo ken tawh a ni. Vawiinah chuan kan heritage te Kan pi Pu Sulhnu te humhalh turin Intak Mizoram Chapter te kan nei a, heng lo pian hma daih hian kan pi pu te chuan thil hming thang humhalh hi a nachang an lo hre tawh a nih chu. Heng zawng zawng hi an lo ti thin a, chungak Pathianin bawkkhupin min thlir reng an ti a, an inkhawm ve tluk tluk lova zing tawngtai te chhung inkhawm te an nei ve ngai lo. Amaherawh chu sakhuana leh Pathian ṭihna hi an nunah an keng a, an nun pumpui kha ṭawngṭai nun a ni tawp mai a ni. A tawp bera kan sawi duh chu mipa tan hmeichhe kutthlak a mawi lo an ti. Mipa chanvo leh hmeichhe tlanvo fel takin an thliar hrang a ni. Vawiinah chuan Kan hmeichhia te pawh hian a an ramri an lo pel ta deuh em ni aw tih theih a ni a. Khawhar lenkhawmna te zaikhawm nikhua te hian a hmeichhia ten rei tak tak thu sawi a, a mak tak tak eng eng emaw sawi vak vak ching a inthlahrung lo tak tak te kan lo ngah ta. Kan pi pu nun ze mawi hawihhawmna piahlam ram a ni tih te hi kan sawi duh a nih chu mawle. Nupui pasal an zawnin kut kem nei chhungkua an ni em? Ruk ruk ching chhungkua an ni em? Tih te ngun takin an chhut hmasa a, puan ruk phei chu mahni ruang tuam nan an hmang duh an ti a ni. Tin, sava bu te, khuai bu te, pasawn thlung te an hual reng rengin thing kawkalh siamin perh an tar thin a, kraws hi an lo hmel hriat daih tawh a ni. Tichuan, sava bu hualna, khuai hualna te kraws chhinchhiahna an siam chuan tumahin an khawih ngai lo. A hmu hmasatu chhinchhiahna siamtu ta a ni. Piansual leh hmelchhiat a sim theih loh, nungchang erawh a sim theih an lo ti. I tum a lum chu bei fan fan rawh, vawkpui pawh a va avah chuan ek ṭhing a tawng nge nge an ti a, taima turin, beidawng mai lo turin, depression te nei mai mai lo turin min fuih a nih chu. Vawiin a ti tur, naktuk a tihah khek suh tih te. A tawp berah chuan Lal Isua'n eng nge sawi? Thawk lo chuan ei pawh ei suh se a ti a ni. Kan Lal Isua thusawi hi a nihna taka kan hrilhfiah dawn a nih chuan hnathawk peih lo chu chaw chhum kep suh u, chaw khawrh kep suh u, chaw nghei rawh se a tihna a ni. Chaw kan ngheitir chuan rilṭamin a thi dawn tihna a ni lehzel a ni. Chuti khawp chuan Lal Isua hian thatchhiat hi a duh lo va, taihmak hi a ngaisang a ni. Mahni chanchin han sawi ta ila, sawrkarna kan chan atang khan ngut kham ni hi vawikhat mah kha la nei lo. Zoram tan, in tan, ka hun zawng zawng leh ka thei zawng zawng a tam thei ang ber tih hman ka duh a ni. Chutiang bawkin ka thiante pawh an ni. Kan zavaiin kan thawk rim a ni. Vawiinah hian Zofa khawvel hmun tin reng a awm ten taihmak hi thupuiah lo nei rawh u. Kan hnathawh chu an diam emaw sang emaw kan phak tawk zel a Pathianin min hunna hi Pathian kan rawng kan bawl na ni tih hriain tumah zel thel suh u. Thalai thawh chhuah nei mang si lo. Nal tak tak a inchei a, chhuah dawn apiang a, ka nu pocket money tih leh ngawt thin te hi sim rawh u. Biakin atanga hnaitea in in a awm a, inkhawm turin bike tinin kal a tul lo kein kal rawh u. I taima ang u, kan sawrkar hnathawk zawng zawng te pawh hi rim takin tunah hian hna an thawk mek a ni. Kan zavai hian kan eizawnna theuhah ti tak zet kan chhuah chuan he hnam hi a ropui anga kan Pathian chawimawiin a lo awm ang ka lawm e.